Hei vawiinah Union Bank of India kaltlangin Mamitin Mamit khawtlangin hmasawnna ropui tak mai kan han nei a, a lawmawm hle mai a. Vawiinah hian Union Bank of India a tam zawk chuan UBI tih pawh kan lo hre mai thei a, Union Bank of India Mamit Branch hawnna leh Foundation Day vawi 107na lawmna nei turin kan lo kal khawm a, kan hotute leh helaia kan misawm bik lo kal khawm zawng zawng te in za vai chungah lawmthu kan sawi a ni. Tichuan hei UBI, Union Bank of India, hotu lam te Jorhat atang te pawhin an lo kal a, chutiang chuan vawiinah hun tawi te pawimawh tak chhinchhiah tlak tak kan hmang dawn a, lo kal khawm te in za vai chungah Union Bank of India aiawhin ka lo lawm cheu a, lawmthu kan hrilh hmasa cheu a ni. On behalf of Union Bank of India, I warmly welcome you all to this special occasion and we are so grateful for your presence today as we begin our new chapter today and thank you all for joining us. Kan sawi leh lawk ang a, i Mamita chuan bank pahnih chauh kan neihna kha rei tawh em em a, tichuan hei kan thenawmah bank thar kan nei pathum kan nei a, tichuan vawiinah hian a bank pahnihna kan neih lehna tur chauh a ni a, district dang te in thlir thin chuan in hria ang a, i bank hrang hrang kan an nei ṭen ṭun a, Mamita chuan bank pahnih pathum chauh kan neihna kha rei a, chungah chuan vawiina heti anga bank thar kan nei hi local khawp mipui te pawh in lawm ka ring a, chungah chuan tin in hun hlu tak seng in local kha kan lawm em em bawk a ni. Tichuan kan program hi a thui lo va, chuvangin local khawm te kha chuan a tawp thleng in hei refreshment te pawh kan buatsaih a, chung te pawh chu min A chansak anga tin hemi kan program hman zawh lamah hian hei a thawktu te pawh an awm a, a Union Bank chuan enge an tih theih a, enge an hmalakna mah min mipui te tan enge kan tangkai pui theih ang tih te pawh kha zawt chiang duh te kan awm nghal a nih pawhin hemi program kan hman zawh hi chuan hun te pawh awm thei tur a ngai la tha awm e. Tichuan Kristian kalkhawm kan ni a, kan hun te Pathian hnena lana hun siam hmang turin Rev. F. Lalrammawia, Counsellor, Family Guidance and Counselling Centre, Mamit, lo sawm ang. Pu Chairman leh vawiina Bank thar Union Bank of India inhawnna leh Foundation Day inhmanna a lawmna lo kal zawng zawng te Zafaiin an la pai chhuah Krista hmingin chibai ka buk cheu a, hema mit khawpui tana thil thar te pawh a ni ang a, kan la hmelhriat tam lutuk loh a hming te chu kan hriat fo tawh mah ni sela, kan khawchhunga kan la neih ngai loh bank thar kan han nei tan dawn ta hi a lo awm hle mai a, he huna hun serh hmang tura min han sawm ve avang pawhin lawmthu ka sawi a ni. Pathian thu thianghlim ngaithla ila. Chanchin tha Marka ziak bung khat chang 35 atanga 34 lo ngaithla ang u. Tin, zingah khawvar hma daihin a thawk a, a chhuak a, thlalêr hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. Tin, Simona leh a ṭhiante chuan an va zawng a. Tin, ani chu an va hmuh chuan a hnenah, Mi zawng zawngin an zawng che asin le, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Heng lai vela khaw dangah te hian i kal ang u. Chungah te pawh chuan thu ka hrilh theihna turin chu chu ka lo kal chhan a ni si a, a ti a. Tichuan, thu hrila ramhuai te hnawt chhuak zelin Galili ram zawng zawnga an inkhawmna inah te a lut zel a. Tiin helai hian Pathian thu kan hmu a. Vawiinah hian bank thar hawnna ah hian helai hi engati nge kan han chhiar daih kan tih chuan Lal Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu tia Bible pawhin a sawi min chhandamtu kan zui Isua kha he khawvela awm chung khan a hun kha a khat em em mai a, a hun tha neih kha midang tan a hmang tam tawk hman lovang tih hlauin a niang chu. He a tawpa kraws a khen ve a nihna mai ni lovin rawngbawla hun a hman chhung zawng khan a tul em em a ni tih helai thu hian min hriat tir a. Chutiang chuan mi an zawng thut a, an zui ut thut thin a. Chumi mai piah lamah chuan amah pawhin Pathian pawl nan hun a insiam nasa a. Khatiang khan damlo te tidamin a harsatna chi hrang hrang tawk te tan a inpe a, ramhuai te hnutchhuak te, Pathian ram chanchin hra hril te khan a tul em em a ni. Chu chu kan zui kan entawn Lal Isua nun dan kha a nih avangin Vawilah hian keini ho pawh hian he khawvela kan awm chhung hian engtiangin nge kan hun hi kan hman zel ang ti ta ila, midangte tan, midangte tang tana kan tangkai ve theihna tur kan theih ang angin midangte tan kan hun kan hmang ve tur a ni tih hi ni a. Hei bank thar tha tak mai kan han nei hi a lawmawm em em a, he bank a thawktute, Hian midangte tan an pen chhuak tawh a, an pen chhuak zel a, an la ti zel dawn a, helai phei chuan bul an tan chho a ni a. An hun lo kal zel turah pawh midangte customer te tana dawr nuam an nih ngei kan beisei a, he tin chinchang hre lo ve tak tak lo kal te pawh that taka lo dawng sawm a, a thu lang zela an tana inpe tura inhuam leh inpe an tih ang ngeiin he helai an thawh chhung zawng. Chutiang chuan midangte tan malsawmna ni a, midangte tana mi tangkai an nih ngei kan beisei em em a ni. Chutianga an nih theihna tur pawhin he Pathian malsawmna an tan kan duhsak em em bawk a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu. A thu chiah na lo ding leh sela, vawiin ah hun hlu tak seng kan sawmna kan rawn tih hlawh thin chang alawm thusawi nan pangpar an han pe duh a, khawngaih bank lam atangin an pe tur lo inbuang han mai sela. Lawm thusawi nan bouquet leh zo puan an hlan dawn a ni. Kut lo pek teh ang. Awle, kan lawm e. Tunah chuan thusawi kan ngaithla ang a, khan nichinah Pu Vanlalchuang a changte President Sub Headquarters yma Mamit kan bank thar te kan rawn sak tawh a, ani pawh hmuh hun buai hle mai a, vawilah kan sawmna min rawn tih hlawhtlin sak thei a, kan lawm hle mai a. Khawngaihin a lo ding sela thu a sawi hmain thil pek an han hlan veng a, kan hlan zuahah hian ani thusawina hun a hmang chhunzawm dawn a ni. Kut kut kha lo peng zel teh a. Kha lam a bawk a. Tunah chuan Pu Vanlalchhuang a chhangte President Safet Pats yma vawiina kan khawl lian ni bawk thusawi turin kan sawm e. Kan host leh UBI, Union Bank of India, Manager te leh Regional lama an hotu Zohna lam atanga local te leh vawiina UBI Bank hawnna a local zawng zawng te chibai kan bo hmasa. Khu lam atangin hawn luhna an han nei ti hian an han hawng ta a, a lawmawm hle mai ka ti a. Tin, bank han tih ah pawh UBI te phei hi chu India ramah pawh bank hlun, bank lian, public sector bank kan ti mai ang chu aw, public sector bank ah pawh a lian ber pawh te zinga mi kan bank rin tlak hetianga branch kan han hawng ta hi lawmawm hle mai ka ti a, kan hotute chungah pawh khan lawmthu kan sawi duh a. Chutih ruala kan sawi duh chu hei helai hmunah hian kan ding ta a, a chhawr tangkai tur chu mipuite kan ni a, mipuiten kan hlut thiam a, kan hman tangkai thiam kha pawimawh leh zual dawn a, helaiah bank awm ringawt mah sela kan va chhawr tangkai lo emaw kan va dawr loh chuan awmzia awm dawn lo a ni. Chuvangin vawiina lo kal zawng zawng te bakah Mamit khaw mipuite vawiinah hian He bank hi chhawr tangkai theuh turin kan insawm a, kan vanneih zia hi hria ilangin thil hrang hrangah kan mamawhna hrang hrangah tunlaiin pawisa chungchangah i ti mai ang, bank min an hmang tangkai, an chhawr tangkai nasa em em tawh a, chutiang zingah chuan vawiinah hian kan tel thei dawn ta hi bank dang lo awm tawh bawk mahse helai remchang tak an lo awm hi lawmawm ka ti a. Chu chuvangin vawiina lo kal khawm te leh helai veng bak a mami mami mipui zawng zawng ten he bank hi tangkai taka kan chhawr kha kan duh a, chutiang tur chu mipui te kan sawm bawk ni sela bank ah pawh kan sawi tawh ang khan bank lian rin tlak a nia UBI te phei hi chu chuvangin kan van nei em em a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a. Tin, chu bakah chuan thuneitute lam te pawh khan ngen duh chu hei Mamit khawpui chhungah hian ATM kan ti mai a, tlem te a awm a, Mamit mipuite mamawh hi phuhru zo lo va ni a nihna takah chuan chuvangin ATM te pawh hi pahnih pathum a tlem berah Mamit khawpui chhungah hian helai veng mai ni lova hmun hrang hrangah A tlem berah hmun thum talah te chuan min hawn sak thei sela ti kha kan ngen duh a, nakinah chungte pawh chu kan la sawi tur a ngai la, dil a tul chuan a tul chuan kan dil mai ang a, dil a ngaih pawhin ziak pawhin kan dil mai ang a, chutiang te chuan lo inring ila nia thain kan hria a, chu chu kan sawi duh. Chu chu kan sawi duh lawk a, a tawp ber kan sawi duh chu vawiinah hian kan van em em a ni tih kha kan sawi duh kei. Tin chu bakah chuan vawiinah hian district dang dangah district thenkhatah Mizoramah pawh hian an hawng a, branch thar te hawn a ni bawk a, chutiang te chu a nia keini hi district Keini hi a district ah pawh aspirational district kan nia chuvangin mipui ten kan chhawr tangkai pawimawh viauin kan hria. Tin chu bakah chuan a mipui te khan chah duh chu financial literacy kan ti mai a, hetiang lamah hian kan chhan harh a pawimawh tawh khawp in kan hria a. Thenkhat chu incheina lamah kan sang viau a, rangkha chak thi zungkun te nei tlek tuar a kauna cheng nuaih kha pawh nei mang lo te kan awm thin a ni. Chutiang chu tam tak te pawh kan awmin ka ring. Mizo te zingah pawh hian chuvangin sum khawl lam te pawh hi kan thiam tul hle in kan ti a. Khatiang zawng te khan kan rilru a pawhin a helai UBI Bank branch thar lo ding atang hian in harh thar ila tih te kha rilru a awm a, chu chu kan sawi duh a ni. Ka lawm e. Kan khual lian pu Vanlal chhungah chuan thei kan lawm e. Chuan hei cake hi kan zai anga han tih deuh chiam dan kha a awm lutuk chuang in ka hrelo happy birthday han sak ngawt chi kha ni bawk. Sarih lawmna te pual kha a ni a, he min zai sak tu tur hi Pu Lalhuma President MJA Mamit District a ni a, khawngaih lo ding sela ani pawh a zai hmain lawm thusawina kha kan han hlan leh nghal ang a, tichuan an in hawt takin cake a zai dawn a ni. Khan enge a zai hmain sawi duh a neih chuan han sawi bawk sela. Hot deuhin zai ang aw. Cake hot deuha zai ka la hre ngai lo a, tih vak ngaihna pawh kei chuan ka hre chuang lo a. A hmasain hun hun pawimawh deuh min chantir avang hian lawmthu kan sawi a. Tichuan kha kan khuallian khan a rawn sawi tha khawp mai a, Mizote hi enge ni saving ah hian kan tum kual khawp mai hnam dang te a bik takin kan tum lo a, keini aia hnam hnuai hnung kan tih zawk te pawh hi saving hi an uar em em a, enge education ah te medical ah te khatianga fa te mah chhungkua eng emaw harsatna. an an tawh emaw mamawh an neih changin saving an neih that avangin an buai ngai lo a ni. Chuvang chuan he bank pawh hi chutiang anga Mamit mipui leh district mipui tana tangkai taka kan hmana saving bakah kan mamawh eng emaw education loan a ni emaw medical chungchang a ni emaw tih hrang hrangah tangkai taka kan hman zel theihna tur atan hian a khawilai nge cut tur pawh ka hre vak lo a chung chauh hi ka cut mai dawn a. Chutianga tangkai taka kan hman theihna tur eng tangkai tak a nih duhsakna nen he cake hi ka cut anga a thei theiin kan chang ho anga chang lo kan awm nih pawn tumah pui lo ila kan zei teh deuh mai dawn nia kan chang kim lo dawn a nih pawn aw lawm takin bank malsawmna Mamit mipui leh district mipui tana tawngkai tak a nih theihna tur atan he cake hi kan zeng e. An zei chin dan ka hre ve deuh deuh a. Khan manager mi kan bar dawn nge engtin nge khati khati ngai kher em? Ngai lo maw? Ka nih chu kan zei belh hret ange aw. Keimah ka inbar mai dawn a mawni. Aw. Tikhan nakinah a zawh hunah ei mai tur khan Lawk hi bar a chak em ai khaw mai khan khual lian ek deuh kha bar tur la teh aw. Bar tur bar tur a zawng nasa em mai kan khual lian khan bar lawk mai rawh se. Ala ala tikhan tichuan kan sawi ang khan remchangin kan chak ho tur a ngai na. Pawh ni se Pu Lalhunga President MJA Mami District kan lawm e. Thusawi kan ngaithla leng a, Pu Thangzazun Tawngdin, Deputy Branch Manager, Mami Branch lo zawk ang u. Hmasa bera vawiin mi tha tak mite Pathian hnenah lawmthu a sawi a, chuan Rawlea a ni. Vawiinah rawn kal zawng zawng hei hotu zahawm tak tak te leh mipui, Mami mipui rawn kal zawng UPA atangin kan inlawm a chia, mah chu ka rawn sawi zui lo ang a, Mizo tawngin zir lai ka nia e, tih ang angin ka rawn sawi ang a. Hmasa berin keini UPA atangin introduction Tin, tawite ka rawn tiang a, i min hria pawh in awm a, min hre lo pawh in awm a, i hemi branch a kan bian tur manager tur hi Pu Daniel min rawn ding se, chuan i Jorhat Vision kan kan vision atanga rawn kal Mukul Rana, Sri Mukul Rana, amah hi kan HR department ah hian a ni a, amah chu a. Thank you and we very appreciate for you. Chuan keimah hi Thangzasawn ka nia. Hetah DPM tur, Deputy Manager tur ka nia. Chuan kan lawm a ni mai, nge ti zat lawm tak zet a ni. Chuan kinah pawh i rawn dawr anga i rawn hmu anga ka rawn ti anga. Nakinah pawh refreshment pawh awm ang. Ka awm tak zet ka ni. Tunah chuan staff hi pahnih chiah a ni a, mahse kum tharah hi clerk a rawn dah leh ang a, chuan officer pakhat pawh a rawn dah leh ang a, pahnih vel a ni a. Tunah chuan pahnihin an ban phawt ang a, chuan next year March a nih chuan April velah maw staff an rawn dah leh ang a, chuan Kina kan puin a sawi tak in a ti a, hetah i onside a pakhat awm ang a, offside ah pawh a tul chuan kan dil anga kan lut anga kan dil anga offside a lut aw hetah pawn ah pakhat awm ang a chuan a tul chuan hmun dangah offside ah pawh hmun dangah kan dah thei a ni chuan kan kan ngaihtuah dawn a ni a, kan awmna berah kan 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 lawm lutuk kan ti a. Kan lawm e Pu Thangzawng kan lawm e. Nia kha an lawm a, an duh ang takin an sawi chhuak thei lo tih erawh kan hre vek a. Helaia kan sawi thiam ai chuan tha taka kan thawh ho theih kha a hlu ber lai a ni a. Chuvang chuan an han function fel hunah mipui ten tangkai taka kan va hman theih kha a hlu lai ber a ni. Tunah chuan thusawi kan ngai kha ang a, may I kindly invite Pu Mukul Rana, HR Regional Office Jorhat to deliver his speech. Chibai in Zingcha to the dignitaries and all the people who came here and uh, to make this uh, Foundation Day and Inauguration Day very special. I myself, Mukul Rana, I also come from the tribal community in, from North India. Yesterday, when I arrived here in uh, Mamit, I saw that uh, the branch was ready, but still there were a lot of work to be done. And uh, I was actually quite scared that maybe it won't go according to the plan. So I'm really thankful to all the people here who have worked tirelessly and supported throughout. They were with us till 12 a.m. So my sincerest gratitude to all the people here who have made this thing possible. So thank you all. And before, I do have a message from the regional office regarding this inauguration and the foundation day. So this message is from the desk of the regional head. As you know that our this Mizoram state comes under the regional office Jorhat. So the regional head has shared his words regarding this foundation day and inauguration day. So first of all, heartiest congratulations and best wishes to you on the 107th Foundation Day of the bank. Currently, we are the fifth largest bank, public sector bank, owned by the Government of India, and the head office is located in Mumbai. And it was inaugurated by the father of the nation, Mahatma Gandhi, in year 1921. Today, the bank has a network of 8,650 plus domestic branches, 9,000 plus ATMs, 25,700 business correspondent points. The bank has also two overseas branches in Dubai and Sydney, one banking subsidiary and London, UK. The bank is committed for the development of our home states in northeastern region. The regional office at Jorhat currently oversees 46 branches spread across the states of Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, and Arunachal Pradesh. In this endeavor of development of our northeastern region, today marks a significant milestone with the inauguration of 4 new branches: Naharlagun in Arunachal Pradesh, Churachandpur, Lamka in Manipur, Mamit and Saitual in Mizoram. Furthermore, several branches are scheduled to be opened across Mizoram, Manipur, Nagaland, and Assam within the current financial year. These states present vast opportunities to the banking sector owing to its diverse culture and evolving economy. These states stand at the cusp of economic transformation, and to hasten economic growth, our bank has signed MOUs with the respective government of northeastern states in the region, strengthening institutional collaboration and development partnerships. With more than 107 years of experience in the banking industry, the bank is a front runner in adopting innovative technological practices and has distinguished itself from its peers. The bank has been providing digital products and solutions to the various ministries of the Government of India that has been well appreciated by the ministries. In Mizoram, the bank has prioritized various development initiatives, and the bank is committed to partnering with the Government of Mizoram for the successful, secure, and scalable financial management platform designed for modern government operations. Union Bank of India's proposal includes a dedicated government financial management system with real-time transaction monitoring, department-wise, with existing government platforms including PFMS and eKuber RBI systems. This implementation will establish a benchmark for government banking solution in the northeastern region of India. Union Bank of India continues to strengthen its banking services through customer-centric banking solutions. Union Bank of India is poised to facilitate rapid economic transformation and with the strategic and innovative financial solutions, Union Bank of India is committed to play a pivotal role in unlocking the immense potential in the state of Mizoram, land of blue mountains. Thank you for your valuable time and once again, congratulations and best wishes to all of you on the 107th Foundation Day. Follow me. Congratulations to entire team for the successful opening of the new bank branch today. And chuan chuan te kan ti ani khan a lawm thu a sawi a vawiinah Mamit branch hawn theih a a awm te nimin a rawn thlen lim a helaia hna tam tak a lo la awm thu hawn hman a an peih hman loh mai a hlauh thu chumi chungah helaia vawiina hawn theih a a awm a lawm thu te tin bank hnathawh theih hrang hrang te leh an bank chanchin te a rawn sawi a. Khang zawng zawng kha chu kan sawi chhawng vek lo mai tur a ngai ila tha awm e. Tichuan tikhan kan hun chu tawp lam kan lo thleng ta reng mai a, lawm thusawina te leh tul dang ngaih pawimawh zawng apiang sawi turin kan Branch Manager Pu Daniel Pau Tianma thusawi turin kan sawm ang. A lawmawm khawp mai a, vawiin Pathianin hei khua te nimin kar hmasa atang khan boruak ruah sur chuan lawm hi rawn sa ve vak a nia mahse vawiin hei Pathian hnenah hmasa ber in rawn thil sawi a ni. Chuan vawiin hian hemi zat mipui mipui rawn kal in kan program kan buatsaih thil min min man pui thei min ngai pawimawh in min rawn tel thei a. Chumi because of that ka lawm vai a sungah. Well, bakah hei tunah ka rawn ka rawn ding khan emaw ka hriat deuh khan sawi loh theih loh a ka nei. Kan buai em em laia engkimah min rawn tanpui hetah kan building nei te an chhungkua hi ka sawi tel duh a, anmahni chungah lawmtu ka sawi a. Chuanin vawiinah hun hma deuha sawi pawh ni lo, hun hnaih deuha kan va dil. Hetah special and life hi kan ti dawn nge kan test tura kan dil hun awm hun rei deuh nei lo mahse phone ah inbiak hmasak a kan dil a khan min lo a men theih turin Pu Chuanga te Pu Puka te leh Pu Rama te kha inchungah kan lawm lutuk a ni tih ka rawn hrilh a leh vawiinah mahni hnathawkna awm teuh election khat election duty te duty lai rawn chhuak lawk te department dangah ka thawkpui SBI ho te min attack dawn a an mahni buai laiin hetah kan program min ngai pawimawh pui ve a rawn tel duh vangin an bulah pawh khan rawn lut a leh hei hnai a ni lo. Hemi hnaia awm kan sawm ho khi kan sawmna kha tikhanin chhang sak tak ni loin a hmunah khanin kan program min lo khan pui tur vangin ka lawm a. Chuan hemi zawhah englo refreshment a la awm a, tunah cake kha chu foundation day cake tawp a ni a, refreshment a la awm a, khami pawh kha mi zawh pui hlau vel a, a dang englo. Bank chungchangah te thil pawimawh ang te a awm a nih chuanin hei inbuaina te awm pawh ni se rawn pan thei reng in tih kha ka rawn hrilh lawk. Tikhan vawiinah helaia Union Bank of India Mamit Branch thar hawnna leh Foundation Day vawi 107 na kan lawmna chu kan duh tawk ang a. Kan sawi tak ang khan in zavai chungah lawmthu kan sawi a, a kan Branch Manager te pawn an rawn sawi tawh a, helaiah chawpchilh takin hun kan buatsaih a, election in min lo nan sin bawk nen mi tam tak sawm hleih theih a ni lo va, chuti chungin helai bank bul hnaia awm te, thawhpui bank te tin kan hun ngai pawimawh a, hmun hrang hrang atanga lo kal khawm te in zavai chungah lawmthu kan sawi a, he bank hi mipui tan a ni a, mahni mipui tan a ni a, tangkai taka in lo hman a. In lo va dawr a, in lo va tihbuai a thlahrung miah lo lo leng lut ve turin kan sawm cheu a, in hun pawimawh tak kan tan in rawn sen avangin kan lawm em em a ni. Refreshment kha an rawn sem dawn a, tikhan kan lo ngai chang ang a, han hmanhmawh deuh a ni leh pawn lamah te pawh han la pah mai turah ngai la thawmin zavai chungah kan lawm e.